puchal ngurat hilton tri bai om ziak tu du a chen sang nu ngar chip thlasik ni lum ai pa in pa ho chu lu ka pui chung sang a chuan ti vorin an thu khom laya a thanin pai kong le doron an ta mol mol hlom boka ti vor zelin an wang lai nun te an soi khai zela hetianga an ti lo beng khon vak lem lo tan po an lunga lengin an wang lai nun te ko kirle thei ni se ti in du thu an sam ngei narin om pusuak nu na chuan an ram chuan a si huain thom a chhuah thu chu a soi chara a soi zo chuan puchal ngu ra chuan chutia in soi ta ka chuan mana ka thil ton zet kha chu a tun thleng yen thei hil har kalati khop mai a han ti a abula thu puzalu ta chuan khai eng chiang ai chu tianga thei hil thei lo khopa ithin lung han lo le thin chu han soi ve te khai bengi ti virin hriat a chak om viau mai ka ti a han ti a puchal ngu ra chuan ti hian a soita a kan tangwal chuak or kha ani a ka pa in sanga e chak thu kha a soi ta ka chuan khoi nge sanga da pin luya ka zuriak te ang ti in zan ni riak bu fai ne ka in ak chuak ta kha ani a ka kal pa in rai puar treu to nu za mi chuan kota thom no su ka lo zara khai va bor ve ti amin lo biak chuan ni hei luya zan ni lek ka zuriak nge ka ti a ani chuan lo man tau ro khai ti in trong kam thai min ani ti chuan lui lampan chuan ka kal ta zela lui chu naw zan re sum hun om vela ka thlenga ria buk sualin ka boi ngal mala ria buk tur te ka sual zo ta ka chuan tlai lama len khang tlem ka ken ve ta chu ka zara zo chuan zan ria ta chu mo cha in ka ya chu che zan re kai kham chuan len deng turin lui mong lam ka pan thla lui dung ka zo thak lai chuan wan lam chu ka han ena khua thiang in ar si te po an lo pe war mai thui ve ang reng tak ka chuk nu chuan len chu ka deng ta ti chuan so zong chuan len ka deng zela sanga po man tur om ve zeu mai ti chuan ka ri buk tur ka nai khat ti a chuan khua chu alo dur de khui me a kar lawa thli aron thobu vuka khopuya dur boka chu tianga ruwa sur tur a in tham ta ka chuan ruwa chu alo thleng mai dona ka hriat awangin ka len po chu deng chhun zom zel lo chuan ka in seng fel soka ria buk lampan chuan man mo ang reng takin ka chawa buk naya len khang ka kam te chu ka en zunga khua chu athim sa to hle mai buk ko tami ka len khang ka en lai chuan ria buka chuan mei al ek phet ka mu a ka mei chu alo la thilo ani mo ka ti ril ru a ka ria buk pan chuan ka kalta a ka mei chem na bula chuan tu emoding chu ka mu thei ta ro in sur atum si a lui kal an om ve anga abu ka an chol ani ka ring mai a buk chu ka nai tiela buk bul ka han thlen chuan kami mu pa chu om ta haup lo mai mak ka ti em me kami ta vai ani lek hi a ka ti me a ti chuan ka sangha man te chu rapa chun ka rep zunga khopui chu ari dur tura thli a thobu bu boka wala chu athim cha em me bok si chu tiang taka ro sur tur in tham si chu ruala chu asur mai mang bok si lo kha tongin kol a phele zor thin boka ka buk chak lama tang chuan mei chena tur room ka hret thak mai le to han ngai chianga thom lo chu na chu ala te chiam lo mak ka ti le mai ti chuan thom lo chu na lam ka thir ranga ngoi rangin ka ngai thla a nu rei vak lawa chuan tap thom chu a re ta nima sila chu tiang ngai thale thamu a reng taka ka om nu rei vak lawa chuan lui mong lama chuan mang ang tap thom pok chu ka hrele ta thlat mai thom chu alo nai tiela ka re na buk thlang lowa chuan a room ta hem mai a eng thil nge ani ti chian tumin trap thop amalam chu panin ka chuak thlawata ka han en kuala eng mala chu ka muder si lo chu tianga ka han en kual nu chuan thom chu a re le ta mak loi si ka ngai chu a thaza to lawa buk lam panin ka in hera chu ta le me se sam sei tok asam chu khui ngai lo ani ti hriat tak mai a ther bum mai thom na war ve kha kabul lama kal phei chu kol phei ang zoi kara chuan ka muta hei tu nge ini ka han ti a ka o chu a khurang ti ka lau le mai chu tia ka auta ka chuan ama chu ka muzui talo buk chunga chuan ka han luta thom chu han ngai chang le ren rona ima sela eng ma ka rezui tari lo ti chuan me chu han chom eng dewa ro chu atla tan fuapa kol phe po alangai rang mai thi thovu buk chu tlem chuan a zia devin ka hria
chu ta angai te bok chon me chin na tur rom vak vak le chabri chu luidum kho rum rum chon kha le ta pona chon ka chuak wata tunge ini tin ka in rho sa ve tang ngota chu tia ka in rho sak tak chiam a chuan thom chu a re ve le mak loi si ka tiril chu a khur der tera lau na chuan min tuam than ta ka om dan chu adik dona ka khiat lo awangin bu ka chuan lu ko doma ka in her che chu ka wa kan va in su teu ngai em a ma ka mei che mu chu sam sei hu nuang mai sam thla vek a mel mu thei lo ka ma tak chuan alo ding rang mai kor var fuala ha a kong chin nuai lam chu thi sen a bua zui mai a chu nu chuan na te min mulian deuh mai mel pu chu a pum boka chu ta le ka rak waka chu te ka rak wak ta ka chuan chu nu chu a bo ngal mak mai ma se ka mu chiang lo tuk si bu ka chuan rang takin ka tlan lu tu wata chem pui ka chu wata ma se ka chuang ngam to re reng lo bu kil to pa chong ka tom tlata ka khur na sal tu ka kol pheng zoi zoi po chu mu le ka la awangin ka en ngam to lo ni a nu de wa chuan thom ka thazui ta lo ni ma se la ka thla amuang thei to lo wa la tak chungin mei chu ka chom eng waka khowar hun ka wa ngak lel te lul em tlangwala pumpa kha ka chap lo chau ani to bere i chuan thom engmar hello chuan rei ve thokhat tak ka thule ta a anuwa chuan luimong lama buk chuan chap thom chu ka thule ta amanga wa ang zo zai to te lul em va en emo buk pona wa chu le chu ka ngam to lo chu mi zan chuan chin khat ma ka ching lo a ka thut lei war ta chaka zan arei du ngat ngat hle mai ka pian tir ta zan rei ber chung ani hial o me ti chuan tuk chuan tur te chu ka han rel mol mola tuk chuan ka par zo de che ti a chuan zual ko wan lo thlenga i zan khan nu zami chuan anaw nei tur kha anei theilowa boral ta ani an ron ti a ka thom hriat te le ka thil mu le ton zong zong te chu soi tur nge soi lo tur niang o tin ka in khap na sa hle mai ni ma sela soi lan khar tu lo wa ka hriat da wain ka ngoi ta de ya ti chuan in lama chuan ka ho ta thu ya chu tia ka ho in ka han thleng chu ka chaw ngoi ngoi a ka dam lo zui ngek ta kha ani a han ti a abula thu te chuan e khai a la om ton chu le ke ni ni ve ngatila kan thidang hi lang ka ti an lo ti sap sapa pusuak nu na thil ton ra thla tak ni lo ngai thla chun zom te ang lu ka puya chu khomin pa ho le putar lam chuan thangra le eng emo an ta mal mal hloma ti ti an vor pa hloma pusuak nu na chuan an wang laya an thil ton chu hetiang hian a soi sak sara thasiga herli ama ni pui a thochan don ti a thien hoin ram kan riaka an ram wa na tur kan thlen tlai chuan buk ngak pakhat ti lo chu ram wak turin kan chuak veka thien palian sang a chuan war hi talo ka pa chu zan ria me atan kan siam ngal ani zan ria chu pur takin kan ei hloma atuk zinga chuan kan ram wak le dia la tuk chuan ei tura bu ka kan kho khom chu than se chuan si ka mu a sa nu a tha khop mai zan in tlai chu han kal le ila kan van dei mial mai the ani atia a phur khop mai ti chuan ram wak tur chuan tlai lama chuan kan chuak le ta dia la siom da lama chu kan kalta a zana chuan thut muan ar a khuang vel o me ti hun vela thana chu alo ho a ngoi rangin buk tila chuan a thu a voin tlai chu kan lo bai sei sang riau che asin le enge i an sa chu an lo chuak em ni ti in ka lo zota min chang lo chuan amel ngai amel ta tlok tlok mai thil dik lo om nge ya ka hriat awangin ke chuan rang takin thana i thame mo ka han ti chuan min chang chuang lo wa ngoi ngai chuan a ngoi rangin amel ngai chu amel vung renga ka va naya akhur dar ti ka hramai thian palian sanga chuan e khai se ya i khuwa sik elo ti in adara chuan han khoi chu a phuzoka a rak thot mai rang takin i tha em ti in khan nai sawa ani chuan ka hlawani ti ba hin min chang lo ke chuan eng moi lo eng chumo i chunga eng thil nge thleng ka ti fata ani chuan ani kha o ama kha ka mulom pitar ati maya abak eng ma asoi sun zum thelo wang chuan chumi zan chu kan buai khop mai zan are deuh nu phei chuan kan be hlei thei ta me lo arum vak vaka a khosi ka sangin boi pui anga reng ani rengot mai chumi zan chuan mun mu pok an to me lo ani e ti chuan atu khu lo war chuan a khu ala sik ser ser ti mai lo chu har sana dang nei lowin alang
ti chuan nimin lama athil ton chu kan zota a soi du tlat lo mai kan zo tak nuwa po a soi hre hle ti a mela tang chu a hriat theia thian palian sanga chuan isa chan na chu khoya chiang nge om chu chia chu min chang te ti in a zot non le a ti chuan ani chuan ti hian a soi ta a lui kama riak kan ni a he lui hi in zo thla anga khulaya lui koi ni na vela na thial hmuna khuan si chu om ti in a soi ta a thian palian sanga chuan zan in chu chan ve reng reng asa ke atia kei chuan ani chuan ka zui veng se ti in tlai lama chuan chu si lampan chuan kan in zui chuak ve ta ani kan thena hnu chu kan chui ul sam khop maya a chan chu alo hon da lama khan alum emoti tur hian a hnu ma chu a pedo sel sul maya ti chuan a hnu chu chui zelin si chu kan thleng ta a soyang chuan a hnu chu alo tam ngang maya a thang te do po chu ol sam tangen kan mungal mai boka a thang te do a chuan thian palian sang chu a thua ke chu a sir deuh chia chuan thinga lonin thing toy pani chu ka phura chuta chuan ka thu ve ta ani khua thim ma deuh chuan wa hrit hi alo kala si bula chuan a dinga min mel kur mai atuk hluk hluka kalson atum der lo ti chuan khua thim tan ti chuan chu wa hrit chu kalson vele tamai boka ima sela kalson la du der lo mai savazan riak tu te tan po riabuk lam pan ahun tan to a khua thim to chu wa hrit chu mu phak tina chuan akal kwa zuta akal la tial ka mu phata lo chu min nu chuan thoma re wanga thian palian sanga thut na lama tang chuan engemoni hi alo kal khut mai si athleng che chu lian sanga chuan a si det chuan han chun chule a chun phader lo mai a si det chu adim hal roi mai rang takin ka han chun ve ta ale ka mu tum lo lu tung mai thil ka mu ta ke pali aneya a ke pali chu ram sake ania ima sela ngong chin chung lam chu mi hring mer ani tlat mai le chu ta le pitar mel chejet mai chuan zoi mua ha in herin min lo mel taku mai le thian palian sang silai chu apuak to ta chu ram sa pitar chu orol rap thak tak me arang nokin abo zui tamak mai ani chu ta rang takin kan thut na tang chuan kan suk hal thoya liana ti te hongang ka ti soka lau nai min mana ka tha chu a khur na sangai mai kha pitar mel khan min rap ani liana po chu a thut na ta lo chu thuain chu tia hon kan tum chu ka kora chuan tu emo hian ron manin nung lama chuan min pot leng ta dor maya ka tlu therani ti chuan thomak tak alo chuak hal huma kan chak le thlanga chuan min hel le vut thin ngoi rengin le a chuan ka ding du na anu rei vak lawa chuan thom chu are ta thup mai hian a hriata ngai thale fangin kan din na chak loka chuan thil ei tep chuap ri kan hreta ka si de chuan rang takin ka han chuna naw sen lukol vek hian amaril ngai mai chu molina ei chuap maya amit la chu alian em avar vek le ngal chu ta le hong ti kalongai ta hau lo mai si ruam chu man mo takin kan chu santa ani kan kalmek lai chuan naw te tabri chu thom chu ka hrenga lui te kan thlenga kan zo thak lai chuan thian palian sanga chu arak ta thot mai a malam ka han en chule naw pangte khan alu chu alo khaya korte dung chu alo zo chho chu lo ni in chuta kei chuan por le ring fia setin zong ho kalbo ro ti in ka silai chu ka han kap ta thor maya chu tia silai apu tak nu chuan thom chu are ta dewa man mo takin kan chuk loka kan rian na lui kan thlen chuan ri buk loma kan chho ta fata atu kholo war chuan kan ho ta ngal nala chu tia kan hon nu po chuan thian pathana phei chu adam lo na sa alu te akol rot ani tin a soi ve thung ani